Tun tum chu thil dang daih kan ti dawn a, he thlalak hi in lo hmu ve fo tawh thinin ka ring a. Barbie thlalak te reuh te leh lianpui hi mihring pangngai a ni a, hetiang hi awm thei em ni tih i rilru awm mai thei a. Plastic girl an ti tawp mai a ni, plastic world, plastic khawvel. Chu chu he nu hming hi a hming pangngai chu Valeria Lukyanova a ni a, naute lem Barbie doll kan tih ang chi hi a atchilh em em mai a, hmeichhe dang ang lo takin ani chu a len hnu thlengin Barbie hi a atchilh a ni an ti a ni. Amah hi kum 33 a bih hianin hetiang ang Barbie lemah hian a insiam chhuak ta a, chu chu chipchiak zawkin tun tungah hian kan han. Ngaithla anga a ziak hi kan han chhiar anga tichuan kan let chawp chilh dawn tho a, nang pawn lo en ve pah a. Teenager a nih lai, tleirawl te nih lai atang tawhin a lan dan hi mei hemi mihring lan dan pangngai ni lovin a ngaihsan em em a ti mai tih anga buaipui em em Barbie ang hian a insiam chho a, chumi chu tun tumah hian kan lo en dawn a. Engpawh ni se Lukianova hi. East European country a Moldova hmuna piang a ni a, chu chu USSR ram peng pakhat kha a ni tho a, a nu hi Irina niin Russian army ho tan a thawk thin a, a pa hi Valery a ni a, builder hei in sa thin ti mai ang aw, chhun leh zan pawh sawi lo a rim taka thawk thin a ni a, tichuan amah hi. Hetiang ang sawi tur ang khan kum sang zakriat leh kum sang zakua chho vela ah mi ina rugby an hlawm em em thin an tet laiin an hlawm em em thin ang deuh khanin ani pawh khan a lawm chho em em mai a a rawn ti. Hei hi a tet lai hmel leh a len a ngen ang tih rawn chhuah lai hmel a hmel pangngai niin a lang a chu chu hei kan hmu chiang thei ang hei a hmel pangngai chu a ni ve a ni chu chu ni. Ani chu hmeichhe dang ang lo tak han sawi tur ang khan a len hnu pawn Barbie hi a lawm chho a vei chho tlat mai nih chu. Tichuan le Soviet Union ho hun laia buai hun lai chho vel khanin ani hi a rawn awm chho a, i hmel pangngai chu a ni a. Tichuan 1914 khan Mexico lampangah an tlan ta a. Chu chu a nuna thil danglam a thlen chhuahna tur atana bul tawnna pawimawh tak mai pawh a lo ni ta. A hmel pangngai chu khi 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 a ni ta. Nikinah hmel pangngai khi bo daih dawn avangin in lo chhinchhiah deuh ngaih duh chuan tichuan a chiak hi kan chhiar zel ang. A nu leh pa ten harsatna an tawk a, hnathawhna lamah te, eizawnna te, tin amah leh a unaunu hian intheih paw tawpin an pui ve thin a. Tichuan amah hian ti mai ang aw. An harsatna chinfel theih dan tur engtin nge niang tiin a ngaihtuah nasa thin a, anni tana thil remchang leh hmalakna hmasa atan chuan model lampang nih kha remchang hmasa pawl chu lo ni ta a ni, model han nia han tih chhoh a kha. Tichuan chumi tur chuan a an bei a, amah hi hmeltha sa ve deuh hrim hrim bawk a, Miss Diamond Crown of the World 2007 ah khan a lo ni a, a sam mawi tak te leh mitmeng mawi tak te hianin mi mit a la hma chuvang chuanin, Umm hetiang hianin ah hlawhtling te pawh lo hlawhtling chho viau a ni a kalna chinah chuan tichuan a tet lai hian Barbie hi lawm em em a chu chu a chelh a ni tih hi mi zawng zawng chuan an hriat pui lem lo va amaherawhchu chu chu a rawn lang chho zel dawn a nih chu tichuanin le hetiang ang Barbie nih tum khanin ah hma rawn la chho tan a a hnute te rawn ti lian chho va tin a tai te pawh khatiang a hnute rawn ti lian chho a ti phawt mai ang aw leh a dang dang te pawh. Tikhan a rawn bei chho ta khi hnute pawh puar deuh ta pam ta anih chu. Tiang khan a rawn bei chho zel a, tichuanin hemi a kawng te khami te kha inches te kha han te chho va. Chu chu mi tam tak chuanin plastic surgery tih nia nga tiin an ring hlel tan a. Amaherawhchu amah hi chuanin a theih chin chin chu. A zep ve a, tin plastic surgery ti lo hian amah hian a bei nasa ve a, a ei leh in te a insum a, a dam khaw chhuahna tur tawk chauh a ei a, amah intih chiang a duh vangin helai tlai pek theihna turin tin a taksa te pawh enkawl tha theih pa tawpin a bei a, amaherawh chu a duh ang a, a duh ang tak pian kha nei hlei thei lo a ni maw, plastic surgery ti lo chuan inzaina tel lo chuan khi khi a pian chho vel chu a ni a, khi a cheng deuh rang mai a, te lian tho bawk si hetiang khan a han ti chho vel a. Tichuanin kan ti zung zung ang. A khatiang a tih tak hnu pawh khan a beisei ang kha a neih theih loh vangin a kawng nge niang a nak rua kha a a paih then ta an ti. A nak rua a paih then ta tichuanin chu chuanin helai kha a ti te thla ta a, hei thlalak an hmuh ang khian khi tiang khian khi lo nei chho tan ta a ni. A hmel te phei khi chu khi a danglam chho viau a makeup nen tiang khan a ti chho viau ta a. Tiang pian khi mawi kan tih leh tih loh ai mah chuan Barbie pian kha a atchilh em avangin khami nei tur khan hma kha a la chho ta an a ti ta a ni chu. Ahh hetiang nei tur hian a ei leh in pawh a control nasa khawp mai tih zawng zawng kha chu ka rawn sawi vek lo ang. Tichuan le ani hian sawi tur angin Leizawn nu neia Olga unau nu te pawh an ti ang chu. Tichuanin a mitmeng te pawh Barbie mitmeng dum raih mai ang chi kha a duh vangin khitiang khianin a mitmeng te pawh an siam chhuah a, unau nu bula mi khi ni a, a unau nu hi hmeltha zawk mah tawh a ni khi kan hmu ang khian maw hetiang khian a bei chho tan a. Tichuanin kan en thuak thuak ang, midang tena an sawiselna te leh khang te pawh kha eng atan mah ngai lo va, mite chuanin kan duh ang tak hian kan taksa hi awm thei thei nen Pathianin a min pek ang hi kan lungawi pui mai tur alawm ti a, an hrilh thin pawn ani hi chuan a ngai pawimawh duh lo va, ka duh ang takin ka taksa hi ka siam tur a ni tiin tan a la chho ta a ni an ti. Khi a pian ang hi chu a ngaihtuah ula a tai a kawng han pek zial te khi maw a dik chho viau a ni tiang teuh hian hma a la chho va tichuanin a tawp a tawpah chuan human bawkbian te hmeichhia bawkbi ang pian nei kha khatiang kha nih ka tum a ni tiin amah pawh hian a hnuah chuan a sawi chhuak ta nghe nghe a heng hianin mi tam tak chu a thuang hle mai tih te a rawn ziak a ni. A thlalak hi kan en zel tawh mai ang aw a ka chhiar vek tawh lo mai ang a danglam telh telh khi tah phei khi chuan a hmel khi en to la mitmeng te pawh lian kulh mai a engtin nge khitiang hian a tih theih zawk tih pawh khi a thiam hak a ni a mahrawh chu an zai nasa tih lang a. Tiang khian a ni a tih he a hmalakna hianin a taksa mai bakah pawn lam atanga beihna a tawk nasa chu chuan amah ah hemi rilru hahna stress kan tih ang te tiang te chu a neih tir phah viau a ni te pawh an ti. Engpawh chu nise khatiang anga beihna kha a tawng dawn a ni tih kha a thil thar a ni lem lova hriat lawk sa vek tho nia chu chu ani pawn a lo hriat lawk sa leh a lo beisei lawk sa tho kha a ni. Chuvang chuanin. A engemaw chinah chuan kha mi karah pawh khanin a kal chho ve zel a, a thil tum kha thulh tir phah chuang lo ni an ti. Khi a pian a pian tak khi chu a mawi ve viau khi maw? Mizo pa mitah chuan a mawi vak lo mai. Tiang khian an awm chho zel a, a thu ziak zawng zawng hi chu ka chhiar lo vang lo, upa chho zel a, a pian khi en chho zel tiang khi a mawi ve zai zai khawp mai mawi chu maw? A lan dan hi hei mizo tunah chuanin mihring pangngai ang pawn a lang tawh chiah lo a, a hmel a tak te phei leh awm dan te phei khi chuan ti. A lan dan hi takah chuan mihring lo ang mai hian a tunah phei chuan a lan dan hi a ni tawh zawk a, amah hian ti hian a sawi an ti. Mihring pawh ka ni tawh lo, alien maw zirtir tur mihring ten an thil hriat loh tam tak hrilh tu tur chu tih ang chu tih ang zawng ten a sawi nge mawni aia ka chiang lo riau mai. A rilru a mental thleng in a khawih danglam tawh aniang chu chu nei khawvel dang atang lo kal anga inhriatna te nei chho tawh a nih chu a lan dan danglam lutuk leh mi ina an sawisel atang vel te pawn aniang kha kha chu a sawi tawh vek lo mai ang. Khing vel khi a lan dan a ni ta anih chu. Awle, tun ṭumah hian he nu chanchin ngawng lo hi rawn sawi ka tum pawh a, ka tum ber a piah lam ai mah chuanin mihring hi kan thluaka hi a control danglam theih khawp mai a. Hei, gym a kal ṭhin te pawn kan hre leh zual anga kan taksa mahni inhmangaihna thil reng reng chu duh belh zelna hi lo awm a ni. Hmeichhia te pawn hei gym ah te han kal a an rawn sek chho a, an pian te rawn nauh chho a, chin tawk leh hemi ramri kham an tih belh zel an tih belh zel tawpah chuan u chhuak takin an kal thin mai a ni. Chu takah chuan mihring hi in control a ngai khawp mai a, kan thil tih reng rengah hian tih chiam chiam hi a awm thin a, keipawh ka youtube siamah pawh a ni tho, youtube siam kha han bei tak tak a chu ni khatah video pahnih pathum kan ti chhuak a, ni khata video pakhat ti chhuak pawh tam viau a nia, chuan chuan pahnih pathum te kan ti chhuak a, kan nawk nasa lutuk a entu kha tikhan a in nge aniang a in thua entu nei tha mang lo khan ka awm phah thin a ni. Chutiang deuh chuan mihring hi kan in control a chin tawk kan nei ngai khawp mai. Chuti ni lo chuanin kan taksa in a tawrh thak thlen hun leh keimahni mihring nun pangngai pawh kan nun theih loh hun thlengah hi a thleng thin a ni. April 2017 khan online video a ti chhuak a, chutah chuanin hmeichhia hmeichhia ni ve si mahni pian pawh control thei lo maw? Kha mahni pian duh ang pawh nei thei lo ka tih ang khawp a inthunun thei lo ho va deuh sawhna tawngkam kha a rawn hmang a rawn hmang chhuak ta a, chu mite chu mi thatchhia maw khatiang ang khanin a rawn pu a ni tih amah khan hei thei ve tawk ding hriatna leh midang hriatthiam lohna kha a rawn piang chhuak ta a nih chu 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 a tha lo hle mai khatiang ngaihdan te kha a rawn nei chho ta a ni. Chu chu ama result tha lo tak mai a ni. A tha lo zawng a ni tiang khian a awm chho zel a. A movie lampangah te pawh a lang chho ve zawk zawk a ni. Engpawh chu ni se, Sanghni leh Sawmpawh khanin a debut movie tan sci-fi movie The Doll tih ah a chang a, hetah hianin a mithi ei nge niang naute lem nau naute tih kan ti dawn em niang naute lem mithi thisen mamawh khatiang a mi va veh thin ang khan tah chuanin a chei danglam vak pawh ngai lo niang a lan dan ang ang khian a tih theih nia kan ti a ni. A chanchin chu thui hle mai. He taksa awm dan chu lo ni ta ni tunah chuan maw e khai a turu hle mai. Engtiangin nge hetiang hian a awm chho zel dawn hun a rawn inher zel ang a. Kan la hre chho zel ang chu tih kha a ni. A makeup a hmel a hmel tak hi chu chei danglam ve thin deuh nih hi. A pian khi chu mawi viauin kan hre mai thei a mahse khi khi Mizo pa chuan tiang khi chu mawi kan ti vak thin lo Mizo pa hi chuan mum neuh neuh hi kan duh deuh thin a kha zawng kha a ni a tun tuma kan en theih chu eng pawh chu ni se min beng te tih vang vang ringa kan politics ngawt mai kan tih kar lak luah ka rawn zep tel ve a nih chu awle video dangah kan inhmu leh vek dawn nia aw in zavai chungah lawmthu ka rawn sawi e.